nula mel trapo ni lo semi chu an chena in lampanin zoi takin a ho a zoi ba ka akal muang viau bok akal muan ema wangin khovel chu ra chim a hlau ani ber mai a mel that lo ba ka akhal vak bik lova a hnute te chu te viawin mi in I hnute awate ve an ti po in hnute na alen vak ngai na om hleinem ti in a chang mai thin lungmuang taka akal lai chuan a mel hriat lo tlangwal pali chuan ron bei thutin an man beta semi chu pai thlu in a sil fen an phel sak veka a sexy theyang berada in a thri chi an hak tira semi chuan tranpui tu aw vak ma se zanre ani to awangin tuma tranpui tu a hmulova tlangwal sual ho chuan amal te stratu tin ampong sual rona chan tu nei lo semi chu du to ka ampong sual ron nu chuan a mel che ema police ho pon kan pong sual pe an ring lawang ti in an kalsan ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khonga in lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shra mang u semi chuan achunga thil thleng chu police ne na report antuma officer ne na chuan pong sual ato thu chu zak chungin an soya ama pong sual tu te chu zon chua am phu tok hremna pek nge adu thu soin officer ne na chuan ama pong sual tu te zinga pakhat samtla chu pe in DNA test manga zon chu sak turin an nge na chu police officer chu a mel dang lam ngalin semi chu chik takin an ena an pong sual lai che chuan I treve e lawm ni tranpui tu te izong lawm ni ti in an zota semi chuan changlem lovin officer chuan jeans tight tak I hak ba ka I mel thasi lova I mel that lo ba ka I khal lovin I it om viau boxi lo tu mi pa ma in an pong sual lawang che ti in semi FIR thelu tum chu alo nol saka semi chu police chana awang chuan a beidong viau maya ama pui thei tu an om lo ti hria in beidong takin a hota ani semi chuan a chena in chu thlengin ama pong sual tu te zinga pakhat chu a ina alo om reng mai semi chu a pars an lak saka a ID atrangin a chena in an lo hreto bok semi chu tlangwal suala chuan beile ngalin a soi sa hrepa an pong sual ron atrangin dakar somni pali empo alaral ma in semi chu pong sual atum le ta semi apartment piachia om tlangwal chuan an thom chu lo ngai thla in semi chu nuam tuara angai maya me chezak zum le ngoi choi tak ni thin a travel chu lo hrethiam lovin semi chu sual sot ative hle semi chuan kutur le in tlangwal pa chu beilet antuma manrua dapin chu tlangwal ten om lutuk lua chuan a chupopa tlangwal chu tlungalin semi ne na chuan khongai takin min that su ti in ngai dam an dila semi chuan ngai dam du lovin tlangwal chu athata ama pong sual tu te chu zon chu aveka tha atum bok semi chuan achunga thil thleng chu ngai tu akirin kothera pong sual ania police ho chuan an pui du lawa wangin ama pong sual tu te chu da that vek atum bok mei che om nem le chaklo zok ni ma sela ro rela dik chu hlen chua tumin atha tak phone atangin ama pong sual tu te chu a hre chuak thei veka phubala ka tha vek atum ta ani semi chu leng chuakin atha masak ber kut chu tanin apai chuaka a thian te pathum mu tum chuan in ring sa in an chena in lam apan le ta police officer khan ron mu in a unaw pa abiak lang theilo awangin semi chu ring hlelin andapa kut pahnih mu in semi chu atlan chenga lovata
officer chuan zuin semi pawngsual tute zinga khan anaw atela wangin semi chu apui du lova semi chu tlan chezelin kong atop ta brick bung chu charin officer nen chuan anin beya officer chu in asilai alak saka officer chuan ama pawngsual tute zinga anaw atela wangin case an file du lo thu an hrila semi thinrim chuan police officer chu kaplumin mi pahnih nunna alata athil teya chuan in thiam theilovin ama nunna chu lak antuma in ka hlum atum lai chuan in ngai tu harle in tha mabak pathum ala neya wangin a in ti hlum tum chu thul le in phubalak le phot atum le ta ani semi chuan ama pawngsual tute zinga pakhat chu zuiru le in akar amuchuaka akar nung dar thalang chu chutke sakin chupa chuan aron hnuah semi chunga chuan thinrim viawin semi chuan mun re lam anpana chupa chuan ron zuin hunrem chang semi in amule ta chu tlangwal zalutuk chu kap le in phuba ala le a tual tha chu tha ti lo viau ma se police lamin am pui thei miau lova semi chuan athiam danin ro rel na dik alan tir ve ani semi chuan ama pawngsual tute zinga pahni athat to a pahni tha tur dangla nein azong chuak le ta ama pawngsual tute zinga nei englo ber chu muchuakin a chena ina chuan alu chila chu tlangwal chuan ron panin semi chuan eng thudang ma soi set lovin alo ka popa chu tlangwal chuan ngai dam dilin thatlo turin an nge na a englo mu ka ke sakin chu tlangwal na tilituk chu a trevon von mai semi chuan zangai na lan tir du chuang lovin chu tlangwal chu aka phlum le ta ani semi chuan mi pali lai that to in tual tha chu tha ati bik lova nima sela ro rel na dik thlen tir adu ema wangin tual athata athil tia chuan in thiam lo viau ma se mei chedin mun cheli tuka wangin tual tha mai chu kong om chuna angai bok semi chuan atha bang tlangwal chu adora wa mule in tlangwal hosa le khosa thei tak ania mi pangai tak ni ma se mi pawngsual chu a chin dok laka wangin apang adam chuan mei chia a pawngsual reng ani ber mai semi chuan chu tlangwal chu mit mei zawin room lama chuan an luta chu tlangwal po chuan endu ve viawin damdoya tol sum dong thin hnuah thok ania semi chuan an bo su mu in ama pawngsual tupa hriat theih chuan an kap popa chu tlangwal po chuan lo hrengal vatin room chunga chuan aron luta semi chuan amala lo ka sakin chu pa chu aril tlarak chiam maya semi chuan kap non le in police an ron thleng ngala semi chu silai da thlaturin an ron hril bok semi chuan anun na chu lak tumin asilai ken chuan a in tin renga meicha police pakhat chuan ron komin achunga thil thleng chu a hriat thiam pui thu soin semi ril ru chu a hneya semi chuan asilai chu paithla in ama pawngsual tu chuan aron kap ve a semi chutlu in chu tlangwal chu a awvak vaka trampui na ngenin awvak vak ma se meicha police khan ron kap ve in damdo in lama chuan semi nen chuan an hruai ta ani semi le ama pawngsual tupa chu ICU a ve in doctor chuan semi taksapeng chu midang tan semi poron lovin man atum thu police nu hnena chuan an hrila police nu chuan semi chu khonga iviawin a thok trok na ventilator chu an phel saka semi chu thi in ataksapeng po chu an lak sak lo bok mi pat mei chia da hi nu pakar man tura duan ania nu pakar po ni lo ti luina manga mei che pawngsual hi a thalovin mi nun ti chetna ania mei chia kan nia pawngsual kan to kan ni chuan arang theiang bera police nena report vat a thaber mai police lama kan report lo ani chuan diklo taka kan chunga chetu te khan midang po an khoile thei ti hria in midang tan sual ido thawang u
tin mei chia kan ni chuan mun fal lutuka mel hriat lo mi pa ompui lo a him ber mai tin pawngsual na tam zawk hi chungkhat laina hnai te an ni du viau maya nu le pa kan nia fanu kan nei ani chuan kan fanu te hi kan hmu pha ka da rengila an him nan tran ila thar leang u